Chibai ule, Pathian khawngaihna leh a zahngaihna a duhsakna ropui tak avangin dam leh hriselin ni 29 July 2021 nilai thawh tan ni kan lo thleng leh ta a. Kan Pathian thu zirlai chanchin tha Johana ziak kha kan chhunzawm leh ang a, bung 60 chang li atanga chang 15 thu hi vawiina kan zir tur chu niin zirlai 52na a lo ni ta a. Kan thupui atan ani chuan kei mi chawi mawi ang tih chang 14na hi ni sela. Khawvela a rawngbawlna leh A lalram rawn din enkawlna hnathawk chhunzawmtu turte an nih avangin Lal Isuan a zirtirte chu thil a hrilh uluk hle mai. A hau tak tur zia te tih duh dahna chauh ni lova thihna thlenga an tawh tur thu te a hrilh lawk a. Chung chu a lo thlen huna heng hi min hrilh lawk sa vek a nih kha an tih theihna turin heng hi a hrilh lawk a ni. Zirtirte hian thil ni thei tura an ngaih loh vang nge ni? A kal bo tur thu a sawi pawhin tuman khawiah ngei kal dawn tia zawt lova lungngaia an khat liam ringawt chu Isuan mak a ti hle. Vawiin kan zirlai chhunga point pawimawh te an thlir bik ta ila. Pakhatnaah chuan ka kal in tan a tha tih hi a ni a. A kalsan dawn avanga an lungngai thlamuan turin Lal Isuan A kal an tana a thatna a hriat tir a, a thatna chu thlamuantu thlarau thianghlim lo thleng tur chu a ni. Chu chu amah tisa an hnena awm chhung chuan a lo thleng thei lo. Khawvelah tisa a awm lai chuan khawi kipah an hnenah a awm thei lo va, thlarau erawh chuan an awmna apiangah a awmpui thei dawn a ni. A awm loh hnuah anmahni thlamuan tur chauh ni lovin kaihruaia zirtirtu turin a lo thleng dawn a ni. Chu chu ama rawn tirh tur a ni tih a sawi a, hei hian Pa nen pumkhat an ni tih a tifiah hle a ni. Thlarau Thianghlim a lo thlen hun chuan khawvel hi kawng thumin thiam loh a rawn chantir dawn a ni tih Lal Isuan a sawi a. Chung kawng thumte chu pakhatnaah chuan Sual thuah thiam lo an chang ang, a ti a. Thlarau Thianghlim chuan sual thuah khawvel chu an thiam lo a ni tih a rawn hriat tir a ni. Judaten Isua an hnawl a an khen beh khan thil sual tiah an inngai lo. Pathian tana thil tha tiah an inngai zawk a, sualah an inngai reng reng lo. Mahse Thlarau Thianghlim a lo thlen hnuah Isua kraws a khen behna chungchang thu an han hril ta a. Peteran, Chutichuan, Isua inkhen beh a ngei kha Pathianin lal leh chhandamtu ni fawmin a siam ta tih Israel hnam tinin hre mawlh rawh se, an ti a. A thu ngaithlatu Israel mipuite thinlung chu chhun angin a lo na ta a ni tih Pathian thuin min hrilh a nih kha. Petera leh tirhkoh dangte hnenah chuan, Unaute u, engtin nge kan tih tak ang? An ti ta chuk mai a nih kha. Tirhkohte thil tih bung hnih chang 36 leh 37 ah kan hmu. Vawiin thlengin hei hi khawvela thawktu chu a ni ta zel a. Krista rin lohna hi sual lian ber a nih zia Thlarau Thianghlim chuan mite hnenah a la hriattir ta zel a ni. Kan thil tih te a sual a ni tih ni mai lovin Isua rin lohna sual hi sual lian ber hremhmun kalna tling chu a ni tih Thlarau Thianghlim chuan A la hriattir zel a ni. Lal Isua'n sual thuah thiam loh an chang ang, kei mi rin lo avangin a tih ang khan. Pahnihna chuan fel thuah thiam loh an chang ang a ti bawk a. Isua chu rorel sakin a awm a, mi fel lo leh suala puhthluk niin Kraws-a thi tlak a ngai a khen beh a ni a. Juda te chuan rorelna thiam chang lo chu Pathian hmelmaah an ngai a ni. Mahse Thlarau Thianghlimin hna an thawh chuan Isua fel thua rorelna a ding chhuak zo lo va, thiam loh chantir avanga thi a ngaitu tirhkoh pawl a meuh pawhin Lalpa tu ngei nih an tih chuan Isua i tih duh dah hi ka ni a rawn ti a. Misual thiam loh chang emaw a tih kha mi nung Pathian fapa a ni a, Pa in thiam chantirin a kai tho a ni tih a hre chiang kawk kawk mai a. A ngaihdan zawng zawng thlakin a lo awm ta a, Krista mi fel a nih zia hre chiangin ani chu Pathian hnen ata kan tan felna a siam a ni, a lo ti thei ta a ni. Thawnkhat Korin bungkhat chang 30 ah Isua chu rorelna a thiam chang zo lo, mi fel loa an ngaihna thuah khawvel an thiam loh zia a rawn hriattir a ni. Jakoba chuan thlarau a thu sawiin, Mi fel kha thiam loh in chantir a, in that a, ani chuan a do dal lo a che u, tiin thiam loh an chantir Isua chu mi fel a nih zia a sawi Jakoba bunga chang rukah. Pa Pathian hnena a kalna chuan mi fel Pathian hnena mi ngei a nih zia a ti lang a ni. A kheng bettute zinga sipai zahotu chuan thil awmzia hmuh chuan he mi hi ma thei loin mi fel tak a ni phawt mai tiin Pathian a fak ta a tiin Luka bung 23 chang 47 ah kan hmu a nih kha. Pathumnaah chuan rorel thuah thiam lo an chang ang. A ti a, rorel thuah thiam loh an chang. He khawvel lal hi thiam loa tluk tawh vangin a ti a ni. Khawvel lal chu roreltu a ni a, Isua ro a rel sak a, thiam loh a chantir a. Pathian rorelna chuan chu khawvel lal chu thiam loh a chantir ve thung a. Thiam loh a chantir Isua chu thiam changin Pa in a chawimawi ta zawk a. Pathian thu chuan heti hian a ti, Pathian ngaihsakna thuruk chu hnial rual lovin a ropui a ni. Tisa a lo lang a, thlarau a thiam chang a, van tirhkohte hmuh a, zentel te zinga tlangau pui a, khawvelah hian mite rina ropuina hruai chhoh tak a chu, tiin Timothea thawnkhat bung thum chang sawmparukah chuan thlarauin thiam a chantir zia kan hmu. Rorel thuah khawvel erawh chu thiam loh a chantir ta a ni. Khawvel lal rorelna dik loh zia chu lo langin Pathianin Krista tu chhiam thiam chantirin ropuina a hruai chho ta a ni. Khawvel mite thinlungah pawh khawvel lal Setana chu thiam loh chang a ni ta hliah hliah mai. Thlarau Thianghlim chuan mite thinlungah chu Setana chu thiam loh chang a nih zia, misual a nih zia, bum hmang a nih zia a hriattir ta zel a ni. Thil sual tihtirtu a ngaih a ni ta vek a ni. Ringtute zawng zawngin Krista chu chhiak thiam kan chantir a, khawvel lal chu thiam loh kan chantir. Mihring thinlung, Thlarau Thianghlimin hna a thawhna apianga khawvel thil chu thiam loh changin hnawhchhuah a ni ta zel a ni. Chang sawmpahniah chuan Lal Isua'n, In hnenah thusawi tur tam tak ka la nei che va, nimahsela tunah zawng in tlin rih lovang. Nimahsela amah Thlarau dik tak chu a lo thlen hun chuan, Thu tak zawng zawngah chuan a hruai lut ang che u. Ama phuah chawpin thu a sawi dawn si lo. Thu a dawn apiang chu a hrilh zawk ang. Thil lo thleng tur te pawh a hriattir ang che u, a ti a. Thlarau chuan thu takah a hruai lut dawn a ni. Chu thu tak chu eng nge ni? Krista Isua chu a ni. Thlarau chuan thu tak Isua Krista zel a hruai lut ang. Ama phuah chawpin thu a sawi dawn lo. Khawvel hnathawh leh thil tih. Khawvela awm chhunga a hnathawh te hriat chhuah tir leh a hrilhfiah zel chu a hnathawh tur a ni. Isua chanchin a zirtir anga rorelna thiam loh an chantir a kha Pa in thiam changa a chawimawi zia te, misuala an puh Isua kha midik Pathian tirh ngei a nih zia te, rorelna thiam loh an chantir a kha Pathian rorelna in thiam a chantir zia te, amah chu khawvel chhandamtu leh tlantu a nih zia te hriat tirin Isua a chawimawi zel dawn a ni. Chang sawmpaliah chuan Lal Isua'n, Ani chuan kei mi chawimawi ang, a ti a. Thlarau Thianghlim chu amah inchawimawi tur a ni lo va, Isua chawimawi tur a ni. Ka ta a mi a la anga in hnenah a hriattir ang che u, a ti. Ama phuahchawp thil min hriattir lo. Thlarau Thianghlim hi thil kan phuahchawp tir ang tih a hlauhawm khawp mai. Kolosip kan awm laia nu pakhat testimony ka hre reng thin. Thingphurh ka tum a, insu zawk rawh min ti a. Ka insuk zawh chuan Thlarau Thianghlim chuan insu fai te chuan eng a thawl e a rawn ti a. A tia chawhnu lamah chuan thingphur rawh min ti a. Lalpa rua sur dawn sia ka ti a, kal zel rawh a ti a, ka kal zel a, a lo eng ta zel a. Kan hmalam khawdur pawh eng leh zo ta a rawn ti a ni, zu han ti a. Thlarau Thianghlim hi a phuah chawp kan sawi tir ang tih a hlauhawm khawp mai. Thlarau Thianghlim hian a phuah chawp a sawi dawn lo. Lal Isua thil tih leh a hnathawh te Isua atanga la a min hriat tir a, min hrilhfiah chu a hnathawh tur a ni. Thlarau Thianghlim hnathawhah chuan Isua chawimawiin a awm zel ang. Lal Isua'n, Tunah zawng in tlin rih lo ve, tiin a sawi bak chu Thlarau Thianghlimin a rawn chhunzawm tura a dah a nih kha. Thlarau Thianghlim chu Lalram thar din tur a ni lo va, Isua din tawh sa mihring thinlunga Lalram tipuitlinga thuam tha tur a ni zawk. Thuthlung hlui zawl nei ten Lal Isua lo kal tur puan chu an hna pui ber a nih thu zirlai hmasa lamah te khan kan sawi tawh thin a. Lal te leh roreltu te leh inthawina thil zawng zawng pawhin Isua chanchin an hril lawk thu te nen thuthlung thar lam thlir ila, chanchin tha pali te leh lehkha thawn zawng zawng hi ngun takin zir ila, Isua bul tan lo an awm lo. An thupui, an central theme chu Isua a ni vek. Chu chu an hlutna a ni. Mathaia chuan Isua Krista thlahtute tiin Isua chu Abrahama atangin a chhui chhuak chho va. Marka chuan Pathian Fapa Isua Krista tiin bul a tan a. Luka chuan Isua pian dan atanga chhui turin Johana pian atangin a rawn tan a. Johana chuan a tirin thu a awm tiin Isua bul a chhui a. Tirhkohte thil tih chu Lukan Isua thil tih leh a zirtir tan tirh zawng zawng thu tih a chanchin tha bu a mi chu bul tan nan a hmang a. Paula chuan Rome atangin a lehkha tawn zawng zawng chu Isua in bul a tan vek. Thlarau Thianghlim hi phuahchawp kan sawi tir vak ang tih a hlauhawm. Thuthlung thar kan lehkhabu zawng zawng, kan Bible zawng zawng, kan Pathian thu zawng zawng pawhin sawi tawh ang khan an central theme leh an bul tanna pawh Isua Krista atangin a ni vek a, Isua hi an sawi mawi a ni. Chutiang chuan Thlarau Thianghlimin min hriattir tur pawh leh min hriattir mek pawh hi Isua Krista chanchin a ni a, Isua an sawi mawi zel a ni. Lalpan a thu mal min sawmsak rawh se. Amen.